ta hian New Capital Complex a kan awm mek a hei tlarang an ti deuh rewa sawtah sawn chu kan en chin dawn ni kan an te sang rang an ti helai hian zingkara video ka dong nol maya amakang reng khop maya chu kan en fia chin dawn ni ama in abuk theya engti nge ani thei dan kha rang tak tak theyam ti vel kha kan en chin dawn ni chu go tuna mi te hi ka video don chu hei a wang e thu tak chu ka hrelo a thu tak tura chung ka nga ya hei an mu da na ron sui ve kha ni mai chu ven turin ka kala ka ven chiang nga he mi te tur leu te hian ka ba phei via thil hriat chian shim du thin ni ka ne kai chu thil chiang enge ni dan thil mak tak a lo ni thei rengem ti te kha ba fi ve shim ka du ni chu chun pa changa ka ba fi ani chu wa santing ang type deuh kha ni ber chu hei an nuam khap mai hmun ve hi han chol ha dam na nuam zong ma hei thut ter nan nuam ai chu gym ai ma chuan a gym tak khi chu equipment ho te hi a that ho hei gymnastic ti vel tan phei chon thal tu kan no pang in fiam nan te po ma se hei hi sit up ti nan te po that ho zingkar exar la han tlan vel tan chon thal tuk do na ma se a gym pa ngai kal thin tan chun a ho hle mai do na ni hei heng te po hi cross trainer ani in ka hre ti om ve thlap ani he nglai te po om ve a o hei hi nia tinge o kan tiang ti hian ti buk tai ka a mai na la cha char thei lo om hei o video kan en kha nia hei a thlarang chu ni lem lo ni ama buk thei ani wang ani ti hian kan ti chewa ka nga ti khan hei amai na la buk thei ni thlarang lam chu ani lo ani hei den vak lo om lo ni chu chuan bot lo hi mak thin khop maya sei zom ta dei la helai hian hei dar noi mai le pe kana hei bot lo ai zam dar le na samai heta bol lo bom chu om ve ma se a ful na sa a man pon mang thei lo ni hi to na a ful vak bol lo bo ma chu nan da khat ve ka che ve la te po en kol chungai deuh a wei me ang te pon yang chu heng lai che ve la mi te pon kan pai ve nga ang chu heng lai thil ang te hi chu en kol tu te pon om ve tak ania chuan kan soitel du pakhat chu bol lo bo ma lo om a ful to a tin bol lo bo ma om lo a ei tur kan kenga hei heta hemi woi te leis te hei hemi tui bom te hi ama chuan a khatin kan kenga ni tui liter chan ve keng kg chan ve ni chu ri te kan kenga hei tui ei tur neu te kan kenga ta ten tui botol te fanta te kan keng treu ta fruity te po lo ni ta se khanga khanin kan in ro to hian alo zang te me mani akal lama po kan ken thei ka chu kan in ro to phei chuan ken ol sam lu tuk mai nia kan be ka emo kan ip te emo thlepil akila bol lo bom kan mule ma sak bera hian da tamaila pai tamaila chu kan in zir hianga ai ko pin ka ria bol lo bom om lo e ti wang emo bol lo bom om reng chung po a du na pai kan ching hi chu a fu zan lo ka ti khop mai hei kan in zir na ni te se thil poi mo deu kan ria tin sap trong mi zo trong pai kan uar chho ma sap trong tel nge tum te kan tama chung tan phei chun ti nge tur ani changkang pui kong sir ve la ma ni thil ei ruana pai mai ching hi kan la tam lu tuk tlat hi chu changka na khing ba yani ka ti du an soi ngek du ni chu mi hemi zara hian
chẳng cả nó khinh bài lu tục trinh lu tục cái này hi chiêng lầu tèng in ti chẳng càng em sĩ hiền bật lo căn thà đã lu tục mày hi mẹ lên nó ôm mang lâu lu tục turi na an pai hi ka mun em lu tục chu wangin he mi kong a hian in zir thar le te chẳng cả nei trong cam ringot lein cheina ringot thi ni lo in to del le bol lo mun a pai na chang hriat hi ani a hun le mun hriat hi thil poimo bera le chu wangin he mi kong a hian thang har teng a za thlak em ai a thing lu tuk ta theng te hi an nuam ania mun hi ti hian a hoi a nuam ro puise tourist ten local le anga khoi atang emo vairama atang emo foreign atang emo ron kal lenga an thunga hei kan mol pho ani le der mai khowela mun nuam ram nuam kan ti reng mun fai thiang hlim hi ani zel ti hi sa thar teng in zirtir tharang tin a hun lo pai te po sil hrenga mang thatak in ni sil hrengam teng ti kha an soi du ni chu hemi ram huai an ti azara kan vatlo pha hei an ram huai lo ni chu an soi cheu pha lo mam khop mai kha hei tura hian district court chung thar chunga kanom mek so White House Mizoram White House an ti kha nia high court tura ni so an la lu lawa hei district court lam hi chun lu fel to an nuam khop mai kho hoi pon nuam mangreng hei pui khop mai ro pui khop mai aizol po lang zau tlak lam chu lang deuh vek ani chon pui ani so lai so vai va kon te dor pui veng thar te vai va kon chung so zar kot ania ta zar kot dor pui tui kwal heta khatla tiang khani chung po nuam khop mai hei mai anga hei so lam hei thlang lama tanga de so bung kon te hi lai hi khatla PHQ ania so song lai so lo va pong ve chuan loi pu lang chawa rei ek te po lang chiang le mai chuan heta chon pui lama bok khan an kir le ni so lai in te so